Tun chuma chuan Korean drama munom em mai Mr. Queen kan lo ti chuak dona khonga in like le subscribe kha minlo me sak le cheu donya movie in channa chuan tlangwal pakhat bongwan lo langin Siam Thiam tak mayani a South Korea rama michal lang tak tak te eitur asiam sakchin ni khat chu Chinese ambassador eitur buat sai turin bongwan chuti ani a bongwan chuan an ngen angin sangha asiam sakbok mi poimo tak eitur ani awangin a uluk ve hle a sangharu te chu a omlo nan film khur takin asiam zanje ei hun aloni a bongwan eitur siam chu anron chop ambassadorin ei chuan tueti mel hle a ma se ngakwai ei fu tatlat mai apia mi pakhat chu alo lom mel hle le ngal bongwan chu ei siam tu ber ani awang chuan security te chuan bongwan chu anjong ngala bongwan la chuan engma chu lo shave lovin ambassador chuan a ei siam kha tueti em awangin lom thu shil adua te chuan alo langaya nuam ti takin Hmeichhiaah alo la tompui mai chu thil chu bongwan tho pui ei siam chin ve tho ti alo ni reng mai ambassador secretary ne nan lo in thurwal chu ni in chu thil chu rin a in alo serious si bongwan chu ban ni in a ina abiru ta top kha thil thleng kha bongwan atum reng wanga atia nga in twal tha tumna an ngai ta hialani a ina police te anron kalpha a bongwan chuan police te hna chuan ati ani lo thu chu soive bukma se an oi si lo police te chuan akongka chu anron hong chuaya bongwan la alau thong si atlan chengal ringot a balcony a chuan tlan chuakin police te chuan ronman antum ve boxi chuta sawa chu akuta tak aron e chu chuan ati phuzok chuta railinga a inchel na chu pial palin a thlanga pula chuan bongwan chutla in alu aso chor mai athidon nge ya a in shat lain meiche pakhat mel thatak mai chuan aron fop bongwan aron har chuan a omna hmun chu damdoi in nilovin hmun mak taka a omti chu a hmu a omna hmun chu a en kwal vela chuta ataksa te chu indapin ataksa sek thatak te chu an bovek ti chu a sheta man mo takin dar thalanga chuan a in ena a phuchiang kher mai ataksa chu meiche taksa a alo changdai chuni in ma se abu mangani chu alaring ta cheu chu mel chu pula atlak laya lo fop tu meiche mel kha ani ti a she chuak boka chuta chia hlo meiche pakhat chu aron lut bongwan chuan thil omdan chu a she thiam lo hle ingimo tak sha tumin a omna ru ma chang chuan thom dim takin na chuak ma se chia hlo tam tak chu an lo oma bongwan chu atlan chetaringot chia hlo te chuan an lo zui pon atlan chua chuan a omna chu Hmanlai Hunah lalte chen na thin pa lei sani ti chu a sheve chia chuta akap chu an en le ri meiche thil alo nei ve ti a shat phei chuan atal buai hle chia hlo te hne na chuan achunga engthil nge anti zotin a outwar chuta anin thuam dan le an chen na mun a en chuan Hmanlai Hunah a omdai ti chu a she thei bongwan chu lalte en kol chin tu doctor hne na chuan shwai ni in doctor chuan a shat na hlau ti lo chu natna dang anei lo thu chu alo soi bongwan chuan a chialo hne na chang chuan tuna ataksa nei tu dik tak ni na chu a sheta Joseon dynasty Hmanlai kumsang khazariat somnga pakhata chuan alo vakir dai mayani chu taksa nei tu dik tak chu Kim So Yang ni in ni reilo te nuwa lalnu ani don ti thu chu a shebok chia hlo chuan luya garden ni khoshelawa alo omreng an hmu thu chu a shila a chi swalani an ringa ma se engtia chi swal nge ani tu man an shelo thung luya atlak thu a sha chuan bongwan chuan ataksa le meiche taksa chu a in thlak dai ani chu aringta ataksa dik taka akir le theinan luya azwan thlak le angai chu aring tatlat a chia hlo te chu atlak na luya chuan a in shwai tir ngala chuta lui bulan thlen chuan man mo taka tlan thutin luya chuan azwang tha ma se van duai thlak takin tui chu alo kang veka leichara chuan atla chor mai
chia hlo chuan luya atlak nu khan Grand Queen thupeka luite chu ti kang vekani thu shilin a che chwa le an hlawani bongwan chu a thinrim hle a chuta chia hlo pakhat an lampana local chuan bongwan chu aron supal chia hlo chu thingthingalin bongwan chu ngai damadil molmol an thom chu arin dewa wangin an pia loka om lal chial jonga chuan aron shepa chuta anupui ni mai tur bongwan chu akautira bongwan chu manhmo takin avakal ngal lal chuan chir kai nuaya a hmu chuan atenin ahnar te chu a hup ngala bongwan la chuan thil dang soi lovin atlak na luikha tui chung khatle vek turin alo ngen ve bok lalpa la chuan Grand Queen thupe kani awangin ati dang lam theilo thu in alo chang lal ni ve si chutia thu anei lo lutuk chu bongwan thin churimin ahnar a hup na kut te chu aben sak thruai mai chuta lal chial jonga chuan engwanga Thiam in ti nge ini ati ngal bongwan chuan mi in an biak lai chia ihnar hup vel kha amoi lo alom alo ti ve et chuta do kana chial jonga le khabu chiar lai chu mu in enan tuma ma selal pa chuan alo phal hau lo a chan chu a le khabu chiar chu puitling thon thu ani wangani bongwan po chuan chutia a phal lo ta ka chuan paleisa ka kirange ti in akal ngal ma se rin lo takin aron tlan let le thuta le khabu chu aron ban ma se dal pa chuan akutin alo vaison wata chuta le khabu chu a thlok sona chial jonga chia hlo chuan le khabu chu chiarani lo nan pona the in tuya atlata dai mai lal chung ko doctor khan bongwan shat na hlau chung chang kha lal khon bol pakhat kimale Grand Queen hena chuan avashil kima chuan tu ma hne na soi chhuak lo turin alo tingal Grand Queen chuan lal nu ni mai to tur chutia ashat na hlo wang chuan tu emorwa manna ani aringa pukima chu lo chui zui turin ati paleisa chuan meeting ne ni in chial jonga chu lal ni ve ma se aminga lal ve mai mai ani ama in eng ma thutluk na asiam ngai lawa Grand Queen thu chuan a om koi vel mai mai ani an meeting ve po chu an ram nuk khoi thil po an soi lem lo bongwan shat na hlau chung chang chu an soi hawa anin nyal ve lai lai meeting zo nu chuan Grand Queen chuan lal chial jonga chu lal thatak ni tu le nep taka om to lo tur chuan azil shep bongwan lo lang ve le in tuya a in chia mai mai lai po chuan atak sangaya akir le theidan tur alo ngai to char char chuta tuya azwan lu le phut chuan akir le thei chu aringa ma se achia hlo chuan pa le satui khur zong zong chu ti kang vekani thu ashil tatlat mai chuta chhuat no na thli anda khom na a te chuan atak sangaya akir le thei ve sein a in nim thul chia hlo ho chuan an veng top to sanga khoina tuya te po chuan a in nim zela ma se omzia om theilo achia hlo hne na chuan lalpa ming chu azota achan po eng Hmanlai lal nge ani ti hriat adu wangani an lal chu chial jong ti a hriat chuan a ril ru a ha hle achan chu chial jong chu an ram history a lal ne berle ler bertia an hriat kha alo ni si chu wang chuan lal chial jong chu muhalin thudik shil vek chu adu ani lal hne na chuan mipa ani thu le meiche taksa anei thut tan te chu ashila ma se lal chuan alo oi lo hle tuya atlak wang khan ril rulama dam lo na aneya ngain bongwan chu lal doctor hena akal tir dai mai lal doctor chuan thil chi sang sang mangin a thei ang tok chuan alo en kol ve a ma se engma chu a thok lem lo bongwan te in ne ni tur te chu alo thlengta jingma taka bongwan chu an kai thowa an chei ngal mol mol khwa lum boxi anin ni kor hak tola chu atamin alukhum te chu aritle mai si a anin nei ceremony azo chuan bongwan chu atho hwai mai ma se achia hlo chuan thil lo shilin bongwan chu an lal fa pai sak tu tur ani thu chu alo shil chu thu chuan atimang ang hle zana chuan bongwan le lalpa chu ruma chuan an pahni chawin an omta bongwan chuan ruahman na siamin lal chu zu in pui chawa ruihna pasiam chu atum
ma se lal chial zonga chuan no khat chia zu chu a in chuta akor chu phelin bongwan chu avapum vel ma se rin lo tak main lalpa chu ama in khuma amuta dai bongwan chuan a che dan chu makati hle a film khurnan ti in akor te chu asui nget sawa lalbula chuan avamu ve zinga a har chuan lal chu abula alo om to lo ma se akor sui kha alo in phelawangin a hlau thong le hle bongwan chu dan ang taka crown princess ani ni tur ni in palace lama an hruai kalkonga chuan nula hmel thatak mai chu a hmunol vabel chiana chak tatlata chunu chu vabia in ava in hmelsha ti ringot chuta achia hlo pakhat chu ron tlan vatin bongwan chu engemo aron shil nula chu wajin ani thule chiol jonga mei ani baka ama luya namthatu pokha ani an rin vek thu chu aron shil ma se bongwan chuan angai poimo lemlo wajin chu pannain chian thatak ni adu thu chu ashil ma se wajin chuan ama changa anin huat to awangin ache dante thu chu makati in asomna chu alo nar ngal chiol jonga po chu aron langve lol wajinin amu chuan a hmel te chu adang lam ngal vek nui sangin abengal an pani chuan anin du ti chu an hmel atang chuan bongwanin alo she thiam vek athik ru hle a meiche taksa kher kher alo om chu poyati hle an pani chuan lung oi lo deuh chuan a kalsan chiol jong chuan hi ji chu adu zia te shilin nupuya nei adu zoka ma se adu thlan thei ani lo thu te chu asoi chuta hi jin hena chuan lal khon bol ten bongwan luya namthatuwa anjin hlel thu te chu ashil ma se lungai lo tura shilin kaveng himthlat don chenia ati pangpar te chu apedeu nap mai bongwan chuan palei su thlengin meiche pahni an lo oma pakhat jok chu chiol jonga nu ni in pakhat le chu chiol jonga pi grand queen chu ani tu jok nge grand queen chu ashasi lo ading lam joka mi chu ani ringin chibayabuka ma se chu lo jok chu alo ni si chibayabuk swalani ti ashatin grand queen chu alalan no pan e mawanga haita ani thu chu asoi zai chu thu asha chuan grand queen chu alom hle chuta chiol jonga nu chuan fa an nei theidan tur te chu bongwan chu ashil chia mai angai thatu te po chu anjak jok hle bongwan chuan athiam zong takani thu chu asoi ta topa ti chuan room chu achwa san thei sham ro rel na ina chuan kalin lalpa nen chuan an lal thu thlenga chuan thu in ro rel chu an kai shwayani churama chuan kim thla te le jo thla te omin kim thla te chu grand queen le chu taksanei tu princess so yang te chu anni a jo thla te ve thung chu chial jonga le anu te anni ve thung chung nam ni te chu anin ngei lo hle a thu nei na in chu reng rengin phakar an chwa chin bongwan chuan anram history achanga asha danin kim thla te chu eruna satak le anram ti chevek tu tur an ni ti chu asha ma se angai poimo lemlo ataksa a akir le theidan tur ringot chu abwai puyani anro rel zo chuan chiol jong chuan anin ne izana thil thleng vel chu bongwan ti izanan chuan asoi vel bongwan la chu arui ema wang khan engma alo she to silo anmudun lo tura chuan angai ma se chiol jong chuan anmudun thu shelin injek ro te alo tivel chu chuan bongwan la mipa ani si awang chuan a virginity alo sem ti chu a she thiam si lo bongwan chuan lal mei hwajin kha noble consort ni na alo pe anzo nu chuan lalpa thu soi chu hwajin chu shilin kan mudun tak tak ringem te chu ati heu mai hwajin la chuan a in soi thei khum vel mai maya angai ma se a chwa don chuan lalpa chuan do ta soi ngai lo ati zeu chu chuan bongwan om chu ati nuam lo zwal hle sin in thakin miswal ni om tak mai tuam te chuan in pakhata document poimo hmel tak tak chu an ru chuak guard chuan lo mu in bela tirivat ma se miswal te chu an tlan chheman miswal zinga pakhat chu lo langin chiol jonga lekha alo ni athil zon taka hmu lo wang chuan an hnual hle
atu ka chuan a document zon chu khoya nge a omang ti angai to lai takin bongwan a ron lut hlol an pahnia an mudun le dun lo chu a ron zot le lalpa la chuan alo chang thadu lo bongwan chu rirunuam lo deuh chuan a ruma akir le taringot ma se thila ei lai chuan chu taksa nei tu thil ton chen khat chu a hre chhuak lol mai chu taksa nei tu chuan chial jonga chu a hmangaya ma se chial jonga chuan chu taksa nei tu chu adu zong alo ni hau lawa nupuya nei po chu alo du lo ma se grand queen chuan alo nei lu tir ti a hre theya chu thila hria chuan bongwan chu alomin lalpa chuan amut pui du don lawani ti a hre ngal bongwan chuan grand queen chu va mu in tui khura chuan tuida khatle sham tur chuan awangen ma se grand queen chuan alo rem ti tlat lo ma se bongwan chuan idu ange in fa chu kapayang ma se nangpon fa kapai vele tui khura tui minda sakve turani ti in inremna siam pui zana chuan chio jong hena chuan grand queen nena anin rem siam na te chu a shil vele a plan chu shil ngalin a mei tu emober chu mutpui turati in arai chuan ama pai angin a soidonani ma se lalpa chuan alo nui vel mai mai a mei te ina kaltur chuan ati thlata wangin chio jonga po chu a chhuak vele ta tho chio jonga a chwa vele chuan bongwan chu mipa anga in chein pa lei chwa sana hunnuam tak man chu atum a chhia lo chuan lo pui mol molin curfew dar rikma a lo let le nge nge tur chuan a shil bongwan chu inti hlimna hmuna chuan wathlengin mei chenal tak tak tenen chuan hunnuam takan hmang arui hle bok bongwan omna dot chia ruma chuan chial jonga le a chian te pahni chu kim thla te ei rukna satzia chu an lo sheru reng ni in finfiana an nei theidan turte an lo soi ho documents an zon po kha kim family te ei ruk finfiana turani chuti lain bongwan chu zunna zongin ruma chuan aron lut lol mai chuta curfew dar chu aron rive chia bok manmo takin a chhuak le ringot ma se chial jonga le a chante chuan bongwan ani ti chu an lo she si kim thla ve tho ani awangin an mani en thlatur chuan an lo tira an ngai chu wang chuan an thu soi te kha apu ru ang ti an hlau hle a chial jonga hnena chuan kan thu soi kha alo shia ani chuan inupui po ni ma se itha nge yanga yang ti inan shil ngal chial jonga po chu a hmai tuamin a chem nen chuan bongwan chu a zui ngal pona chuan bongwan chu lo la omin a hma a chem nena loading chu chial jonga ani ti po chu a shelo chuta chial jonga chuan a chem phoin bongwan chu atin ngal tha mai chu a she ve deu chu ba ka an thu soi kha alo shenge yem ti chu a chiang bik si lo bongwan chuan ruk ru emuti in a poisa nei chun ang chu a phora a peringot ma se chial jonga chuan enga ma alo ngai lo chuta insual thiam tak ani thu te chu soin chem tel lawa insual puya te chuan a som ringot chuti lain chemaron thlok fwa a chial jonga hmai khuna chu aron tlangal chial jong chuan a korban chuan a hmai chu a hlia ngala bongwan chuan tunge ani sha tum chuan alo en chiang ngal wat chuta mi pakhat lo langin chial jong chu aron bitum ngal chat an pahni chuan anin sual ngala anin sual chu munom ti takin asira chuan bongwan chuan alo clear deuh dewa alo au phur vel mi pahni te chu anin hne tok dun hle a chial jonga chian te pahni khalo langin chial jonga atlan chia theinan an ron pui hlawa a hmel chu tu man an hmutalawani ma se a in sual pui pa chuan chial jonga hmuai tuam na tla kha mu in tunge ani zon chua atum ru hle chu pa chuan byong in ani thu a soi chuan guard te chuan chi bayan buk ngala byong in chuan bongwan chu pa leisa chuan a hruai kira chia lo hnena chuan lo en gol thaturin a cha hun kal to a byong in le bongwan tak salwa mek so yang te in lai chin na lo langin so yang chuan lal nupui ni adu lo awangin alo tlan bo to hiala Mipa ngai anga nun man achak zia te chu byong in chu shilin byong in po chuan alo khongai hle a alo boy pui char charani byong in chuan so yang chu arukin alo du hle bok
so yang tlan bo zan po chuan adu ani ti lan tir nan akis nge tun hun lo lang le in bongwan po zinga a har chuan azu in na satawang khan alu na bur mai a chhia lo in ei tur a pek po chu a ei hlei theilo chu wang chuan noodles ei chu a chak tatlat chu vele an ei siam thiam ber chuan noodles chu a siam ngal an va pek chuan bongwan chuan alo ei du mya lo ei siam tu chuan chi sang sang chuan a siam zela ma se engma chu tuilo ti si lo ei siam tu po chu a thin rim to hle bongwan chu ama nge ei siam na hmuna chuan a vakala a ei tur chu siam mai tumani Hmanlai Hunah ni awangin tunlai noodles ang chu ala om velawa ma se bongwan chuan ti dan tur chu a shemai zel chia lo te chu an lo hlau thong hle a chan po princess chu voi khat ma rong ala bol ngai lo wangani ma se ei siam thiam tak atak sa chuan om ti an shelawani a chevel chu mu nom ti takin an clear chup mai ani ei siam tu lu ber ero chu alo zak em bongwan ei siam chu atui po aring lo ma se a ei chin chuan alo tui em boxi bongwan po chuan a ei chak tak a ei theita ka wang chuan adam song song in a sha athil ei lai chuan chio jonga chu aron lut hlol mai athil ei lai a ron boi lo turin ati a ma se lalpa chuan nizana khoya nge ikal ti in azot thil thleng kha ala sheve kem ti fi atumani bongwan la chuan azu in kha ashia da hlausi a chwa lo thu chu a shil ringot lalpa la chuan do da soiwang chuan a ring hlel tel tel ma se engma soi to lovin a chwa san bongwan po chaukalama chuan avakal le head chef chuan chutia chauka a alo lang ve chen chu a moi lo thu alo shil bongwan chuan ei siam tu pa hne na chuan tunge ei siam thiam jok shat nan in elpuya chuan a som ei siam tu pa po chuan loram ti bok in elna chu chan ni in an pahni chuan an hne so dun hle a en tu po an chanem hle hun atop nu chuan an ei siam chu an zinga pakhat chu temchin turin an tia bongwan ei siam atem chuan atui tili tuk chu ale lem lo chau head chef chu chaklo zoka changin alung oi lo hle a an bula no pang lo om ve chu a haw ringot bongwan a chak zoka wang chuan chumini atang chuan ei siam lam chu akuta om to dorani bongwan le chua jong te lo langin an mu hil theilo ve bongwan chuan atak sanga ya nei let le theidan tur chu angai to char chua jong ala chuan bongwanin mai tuam kha ama ni ti asya ngem ti ringot alo ngai to ve bok an pahni chuan in besi lovin an ri ru chu a ha dun hle a atopa chuan an lo mu hil ve theita chua jong a room ri asya da wangin bongwan chu a har zok chua jong a chu kai tho atuma chua jong po chu alo har ve mai ma se a har chian lo wangin bongwan chu a mei huajin kha emoti in huajin tia kovin akwa ngal thlop bongwan la chuan alo she thiam lo na sa si a o ma chuan a hnek vak chua jong po chu a har chiang da hle atu ka chuan chua jong chuan bongwanin a thuru ka sha empty chu fiale phuda du'a chu wangin agar te chuan waina pul tur engemaw chu anron pe zana bongwan wain intura pu sakatumani ma se bongwan ei siam na hmuna ala om chara grand queen tan ei tur tui tak siam sakatumani oven tur ang te hi leimangin asiam tira lelchua jongan angak reng ti shema se ama ngein ei tur chu viladu awangin a holo zan khwa a avil nu chuan a ei tur siam chu adu thu sam ang thlapin a chuak theita grand queen chuan bongwanin ei tur a siam sakti asia chuan makati in alom hle a bongwan chu vahmu in a ei tur siam chu adu zong tak ani thule tiak ang re ngathil tui ala ei ngai lo thu chu ashil bongwan chuan a siam dan step shang te chu ashila chutiang ang taka ei siam dan alo sheril chu makati hle grand queen chu bongwan laka alom e mawangin adu ang taka dila tuida le chu aphal sak tange achia hlo te chu tuida tur chuan ati ngala ma se adu anga tam tuida tur chuan huna du deuh don ani
zana chuan bong hwan le chial jonga te chu anin hmu ve ta chial jong chuan eitur tam tak alo buat saya bong hwan chuan a chhuah ruk zana lo be tu kha chial jong ani ti a heta tlat mai a hmela chang chuan thia hriat chhuah anei ti chu a hriat the aniang chial jonga chuan a chem te thu ruk chu phorh chhuak zal zalin a chul chuan tha mai chu atumani